kumsang ni som pakhat November thla khan Russian police te chuan university lecturer hlui le writer ni bok Anatoly Moskvin a in han lu chila an rin let na le an thil mu chwa hi chu thil shan lakani an ina chuan mihring te nautelem siam chop somni pakwa lai an mu a le khachia song bol danglam manga siam ni in Hmeichhe thomno an haveka an midatan korkila mangbok makeup hmangin nautelem mai chu chei vekani a thena phei chuan an hmel chu zia chopani hlom a thena chuan nautelem danglu a invo a police hawin chu nautelem ho an han khoi che chuan thom mak tak an chho a an om vela resiam thei thil engemaw da tel ni in alang nautelem then khata chuan an mit hnuaia kwa a oma he nautelem phena hian thil rap thlak taka in phum ti an mu chuak harlo nautelem chu nautelem satlia ni lovin Hmeichhe naupang somni pakwa ruang siam danglam alo ni a an thil mu chha chu poikhoina thleng khat takani hi Russian media ten da puppetr nautelem siam tu tia an kau chanchin ani a Anatoly Moskvin a mihring nautelem siam chanchin ngai num le rap thlak bok si ani thilpa ngai lo thleng le poikhoina te thil mak hril fia theilo chanchin ngai na ni chuan he channel hi lo subscribe ve don ania kumsanga zakwa somruk paruka he thil thleng hi a in chana Russia a ani thlasik chuan a maya economy tlachhia awangin an tram nga sa a in no porna na tuiringot ring to kantam September ni khada piang Anatoly Moskvin hi naupang danglam takani a anule pa te chuan naupang danglam takani ti an shetiam harlo naupang te ani atangin a fing maya arwal puite po in mi fing fal angin an enbok arwal puite aya hanang lambi ka wang chuan thian kom tura van hle a thian po kom lovin a in la shang tla thin amal wang le thian kom tura nei lo awang hian chainom na atok na sa thina mase aril ruha na te chu lekha zira atlak thina poisa nei chang point lekha bulena na mang thina tu ma zir tir ngai lovin tong tam tak man the nei nge kumno pangte ani atangin khovel hian thimlam anei ti a she chuak to a nikha chu Hmeichhe nei noi chukin school atangin a ron ho a ho kunga mi tu ti hriat lo hian lo beya a pawng sual bokani hei chau hi alani lo kumsom pathum mi ani in thil rap thlak taka tong le a hei hian khovel thim taka nuklutin sual tam tak khoi bul achan na ani an school atanga ti tur an pek angin thil recycle thei tur azong khoma lekhachia an muang angte naupang te chuan an chhar khom chutia thil zong khoma akal mai lai chuan munre tak thlengin in mak tak chu a thleng nola chu in nunglama chuan mi som pathum loading khom hi mu a alandan chuan mi an vui ni om takani kuang pakhat hi an loading hual thapa puandum an sin veka bati an keng vek bok kuang chu a in chin lawa mase a chunga chuan enge om mu thei lo mase alen zonga chang chuan naupang kuang ani ti a hriat thunga a thil mu chu enge ani hretia lo mase a lau hle a atlan chengal wat mase chuta om hau chuan lo mu manin an mana kuang bula chuan an hruaya kuang chunga mu chu kumsom pakhata upa Hmeichhe naupang Natasha Petrova ruang ani ti chu amuta an pani hian in hrengai an ni me alawa mase he thil hian Anatoly nun chu nasa takin a ngong puitling ho chuan Anatoly chu Hmeichhe naupang ruang chu fo lui tiran tuma Anatoly chuan a hlau awangin a duh lawa chap chungin chhuah sham turin angin lom mase an kaltir duh lo atan duh thlan tur dang a om lo ti a hriat awangin Hmeichhe naupang ruang chu a fop tange a chuta Hmeichhe naupang nu chuan zungbun pahnih ron la chhuakin pakhat chu Anatoly ta tur ani a pakhat chu Hmeichhe naupang ruang ta tur chu ani Hmeichhe naupang ruang le Anatoly te chu anin nei tir taringota inena ceremony an manzo chuan Anatoly chu theile poisa pe in an hotir vele maya ni somlia liam ma chu tu ma a thil a thian lo thu an hil non mol bok hei a hring nuna thil mak thleng in channa ani a ma se a top na chu halani lo he thil thleng hian khovel thima a hnuk lut don kan ti kha
Kamini atang kha Natasha tharau chuan a ron tlaw thina amu manga hmuna sa thin. Natasha tharau chuan black magic zirtir a tum thina mahse Anatoly chuan a lo hnar thin. Mahse zan tinin a ron inlar ta zia a Natasha chuan an pul chin dan in thoina le doi thil chu a thiam ve nge ya ngai thu a hrilh thin. Chu chau chu a du om chhun ani lo le ngal. In neina an hmanna hmuna khan let le turin a hrilh thina. A let le chuan an amu manga a ron in lan to lo tur thu a tiam bawk. Mahse ani neina hmun chu a va tlaw fo lo ani chuan zan laia a ron in lan zia tur thu a hrilh lok thung. Anatoly chuan anu le pa hnena hrila. Anu le pa te mang ang chuan doktor hnena an hruai top. Doktor chuan a rol thar chhuah tan dawn awanga a suang to ana mai mai ni thu lo hrilin a mut theihna tur damdawi a chaw a. Mahse chu ti chung chung chuan Natasha chuan ala ron tlaw zia tho. Natasha tharau chu a lau thei em mai a kham tak zet to bawk. Mahse Natasha chuan a tan voi khat in thoina nei chuan a kal san to ang ti in remna a siam puya. Anatoly chuan a lo pum ve mai. Mahse a in thoina tur chu a hau tak dawn khop mai a classmate te zinga mi pakhat ha ama mo dawn. Har saviau mahse eng tin tira mo in thoina chu a pui tlin theia. A in tia mang nge in Natasha chuan a kal san ta ani. A thil ton te nuai awang chuan thihna le in thoina lam thil chuan a ril ru a lua ngut nguta. Natasha khan ama a thil chu a tu man ni in alang. University of Moscow fa zirin Celtic Studies a degree aneya. Culture shang in ruang an song bol dan le. Thi nupia lamram an thlir dan chung chang vel chu atui pui le a zir chiang na sabok. University a akalla hian atui na lam tak pol pakhat Luciferians ti chu azuma. Hei hian doi khovela chuan thuk zokin a lu pui ta ni. A in thoina te chu ala tu tak thin em a. Natasha in doi thil zirtira tum laya a lo nial thin te kha a in sir hle to. A pol pui te hnena chuan naupang ruang nena anin nei tir chung chang le a thil ton zong zong a hril chuan an lo tui pui hle a an pol thuruk chu an zirtir ve pha nge. Heta hian ran thi to ruang chu in thoina na hmanga. Hemi atang hian ama aya ro pui le thil ti thei zok chuan kong thim lama a hruai ta char ani. A zirlai zo nuwa university lecturer ani a. Mahse a thaw pui te tan chuan thaw pui a har sa thin le a. Tu ma in an po ngai lo. A zimak takawang chuan lecturer na chu a thok rei lo renga. Mahse thuzia lama in sorbing na hun rem changa a hmang ta dai thung ani. Than lung hlui tak le history tham ral ti to te chu a zir chiang thina. Thihna lam nen hian anin hi petlat to ani ber. Chong chisom pathum lai a thiam awangin chong zirtir tuna a thok tel boka. A thil ngai ven le a tuina lampo a thla chuang lo. Naupang zirtir vel chu nuama ti tariawa. Anu po in naupang a biak thiam dan vel chu mu mai lo. Mun shang a zin kwalin article tam taka publisha. Than mual expert ani deuh top to bok. Ram shang than zasari som nga pani ilaya tlo kwal man ni ina insoya. Chupo kum thum chung lakin ani. Mi thiming le an thi ni te. An thi chan thleng in chiang takina chin chia thina. An nun hlui po a chui nual thin bok. Mahse heti akal kwal vel na a hian. Kenga da ave china wangin a chaw thei hle a. Kholai tui tling mai te inin. Arem lai a ariak top chin. Jum kha chu than lai tu pol hian kwang phum mai tura. Alo mulai hi an ron mufu a. An phum man chep nge. Than le avela ama a vereng china wangin rok tu po tong jing le a. Hetia than vel a zir chiana lama hian thil chalau tak a zir chua. Nam pakhat history atangin than muala ria chu a zir chua ka. Naupang angai na tak riaw awangin Hmeichhe naupang than chunga mut chu a ching chanta ani. Chu mai chu alani lo. A than mut na muna. An zal naupang te chuan an ron be thin ni ina soi mau mai boka. Zana chuan an ron tlo thin. Kumsang ni pathuma Anatoly chuan Hmeichhe atong ve a. Anin mil phian bok. Fane ve nge an do a. Abekin Hmeichhe naupang Anatoly chuan a out ber. Mahse ti salam taka in lai china siam pui tur ni lo. Tharau lama in lai china nei pui tur Hmeichhe naupang adu awangin. Fala karil ruka. Mahse anu le pa te chu an lom vak lo. Anatoly chuan tho chwa mu mal anei lo wangin
anu le pa te in po a chhuah san thei lo ani a seilen na in te takte a anu te fin ngat ngat mai ani sumlak lo nei mu mal lo awang chuan fa po chu ala thei ta lawa a Hmeichhe ton ve nen po chuan an enkara thare lo anu le pa te nen an thuain mu lo fo ta ka chuan a spiritual home thlan muala chuan a tal tam zual sawa thil lak khom chu a chanta Hmeichhe naupang thlan chu hain ruang ala chuak chanta a man fa anei thei lo ani ro ro chuan midang fa chu fa anga enin hun thadang a siam sak le ni a in ngai a doi thiam te hmangin nun thar a pele thei ni in angai tlata hun rei taka lo ro man ruk to ni in ruang da that na po alo zir chiang na sa to ruang chu a shuhula a siam danglam nuwa anin lama chuan a hona bolhlo zinga a thomna charte chu a hak tir thin nun na pek le tumin doi thil vel ne na bengial thina a hlo cham chiang thin hle ma se engtika emo ala hlo tlin nge ring tlata naupang thi te chu an nuna toy bi ka wangin a khongai ni in a soi a doi thiam a tho lo wangin ruang te chu khovelin ma son hun nga kina da tha a khovel thiam na in ma son huna Hmeichhe naupang te ruang chu an klon theyanga nun le na chen san nei thei be se ani Hmeichhe naupang pakhat ruanga du tok lovin adang tam tak po ala khoma kumsang ni pakwa borvel khan police chuan transwa samchung changa report an dong thina ma se an han chuingial po in engma an chui chuak theilo heti la hian thlan sang sanga kalkwalin Hmeichhe naupang ruang chu ala khom zela asiam danglam nuwa melte asiam saka mishing damlai thei ang ber turin athiamang to ngena cheive thin ani anu le pa te chuan ngai that lo na han nei lem lawa ano pan lai changa maksak taka khosa thina ni awangin an en liam mai mai amilem siam te chu abemol mol lai po anu chana mufawa ma se no pangchia ti ina ka ringota adu tok der inleng an nei chang poina project engemo anga an ngai sak mai zela achang chon an chen om vela cheng te chuan rong thri rim an she thina ma se tui chepa ina rim vela ngain an ngoi liam pui mai mai thin bok nautelem pakhat phei chu ani hne na a hmeichhe tira an chu ei do kana an ruala chokil turin a thut tir ve nge a khosak dan hi amak te lul nen rin hle na changan shamia lo po hi thil mak takani kumtinin anu le pa te chu ni pui chol hmangin an zin chuak thina anom lo hlan chuan adu dan danin a khosa thin nautelem ho chu a fa te angina ena an hming an thi chan le an pian champo a chin chhia vekani afa te chanchin chu a thei angin a zir chiang boka afa te zinga chuan duat big deuh le duat vak lo te po neya a duat deuh te chu a room a da a duat vak lo te chu garage fela da mai thin an hriata chongkam moi lo mana du lawa an pian champo alom sak zia cartoon te play sak thina TV an en theinan an hmai korpo aver pop hlomani la a sak sak fo boka ruang angina en ngai lo shim shim nautelem anga asiam don hian an ruang a swa sam ngai lawa zaidam le za tak chungin ruang chu a song bol thin ni in a soi naupang dam lai ang che ena nun na pek le thei dan po azong reng bok hetiang hang kum som don chu man chhuwa mia lavin a thil tia chhun jom char chara a ruang lak chhuwa to te chu pakhat ma ala pai bo lo bok police ho puin an ring hlel renga ma se an ring hlel na chu thil dang dai ni thung article controversial tak tak a ziak thina swastika history te ziakin extremist zinga rin hlelani a chu wang chuan an en thladeuh reng thin kumsang ni som pakhata terrorist in nasataka kovelan cho boilai khan Anatoly hi man chwa ani a muslim thana swa sam thin ni anga yani awangin police chuan an chen na in andapa kum ko chungot alo thup to athuruk rap omset mai chu hria chwa anita ani Anatoly chuan a thil ti chu dan phal lo le thil thiang lo ani ti apoma ma seril ru thalo put wang ni lovin khonga ina anga awanga ti ati ani thuwa soi arwang ruk te chu manchwa ani lo nan thatakin a chil le vek thina manchwa alo wang chau ni lo mithi chung te mang an du lo awanga film khur taka che ani thuwa soi bok Anatoly chuan
schizophrenia anei ni in mithiam te zir chian a atang chuan a langa chuwang chuan trial nei turin a fit tok lo mental hospital lama enkawl ani a tharuk dana aril ru hrisel na chu endik thin ni in chhuatlak ani tawh le tawh lo an endik thina mase tun thleng hian mental hospital a hunala hmang reng ani guard le a awmpuite tih nomna atwar na sa thin tih report a awm awangin human rights activist ho chuan chhuah zalen ani theinan theitawp an chhuah a mahse a hmeichhe naupang ruang lak chhuah chung te chuan a chhuah duh loin tran an la nasa ve bawk a thil hriat leh thiam te hlan chhawn na tur fa a duh a nei theih tak lo wangin naupang thitawh te chu fa angin a enkawl a hrem nan hian a naupang ruang ruk bote nu leh pa te hnenah zangna dawmna pe tur a ti ani a mahse naupang pakhat pa chuan ala duh lo an fanu chu adam chunga an enkawl theih aya tha in Anatoly chuan a enkawl a lawm hle zawk thu a sawi mauh mai bawk mi thenkhat tan chuan Anatoly hi mirap thlak tak ani a mi thenkhat tan erawh chuan poisai lo leh khawng inanga Russian state nunrawn na tuar tu zawk ani thung a thil ti hi a dik miah lo rualin a phenah hian thawng thulung chhiat thlak tak a awm ve tho mai a ngaidan hrang hrang a nei thei awm e